ole ngai thatu te in vain chibai le ve kule man la hian ram hla tak maya chuan lal ram ro pui tak mai hi a uma chula rama chuan Lalfanu mel tha tak mai omoi tak mai nei hi a uma chu Lalfanu chu a mel that em awang le omoi dang lam tak mi hip na nga tak mai ane wang chuan mi ti chuan an ngai na in an ngai sang em ani chula rama vek chuan dawithiam pitar sual deuh mai hi a ve boka chu dawithiam pitar chuan Lalfanu chu alo ichik ve em ringot maya ni kha chu Lalfanu chu naupang ho nen ko thlera hlim taka an kala chuan chu dawithiam pitar sual deuh mai chuan mi in phena changin alo thlir ve renga chu Lalfanu chu a mel that em baka omoi tak mai ani le ngal a fer lavani a omoi tak mai chu kalak sak dai don ani alo ti a Lalfanu ten adin na zon an lo thlen ve le chuan abirung na hmuna chang chuan rang takin alo kal chuaka Lalfanu ma chuan pitar fel mel tak angin avain lanta a chuwang chuan Lalfanu chuan lo nei mo lo rin hlel na po anei mi alawa chubaka ama chu miril ru thale ngil nei tak mai alo ni bok nen chu pitar ne na chuan kapi engei du itan ti the kan heyem ti in alo zota dawithiam pitar chu a han nui deuh varvara ti chuan a thior lai loket chu la thla in Lalfanu injin lo lai chuan aka chuan avazen sakta a ti chuan Lalfanu omoi tak mai chu thu sakin ama chuan anei ta a tuna chang chuan he I omoi tak mai hi kata ani ve do thung don ani tia in ti thei ta ka soin Lalfanu chu akal san ta a chuta chang chuan Lalfanu chu a tong thei talawa a chunga thil thleng chuan a thungin a riluna em mai bok nen relo te nuwa chuan na sat takin adam lo zui ta bok ani chutia Lalfanu a tong thei tak lo awang le adam lo zui tak char bok si wang chuan lal chu amang angin alungai na satamaya alaram chunga doctor thiam ber te chu a kau khoma a fanu chu engkol dam sak turin angen ta a chung doctor thiam tak te chuan an thei to pin Lalfanu chu han engkol ma che engma chuan omzia ani thei chuang lawa Lalfanu chu khuma chuan lungai takin amureng ringot mai ani chutiang chu thilom dan ani wang chuan lal chu alungai tang zet to a ma che alabei dong du chuang lawa alaram chunga dawithiam ama puin arin em mai chu lalena chuang kovin afanu chutianga awom chan chu zon chua sak turin angen vele ta ni mechi chian chuan Lalfanu chu uluk takin ahan endik vele ta a chuda chuan ani chuan Lalfanu adam lo chan chu a hre chuak thei ta a laltena chuan Lalfanu na sataka adam lo chan hi chu dawithiam pitar sual tangmain a o a chu sak wang ani chumi wang chuan a riluna em a adam thei talawani hi alo dam that le theina turadan chuan dawithiam pitar ne na changa a omoi tangmai chu kan lak le sak le angai don ani ma se dawithiam pitar che na mun chu olsam taka thlen thei ani don lawa ram hnuai bil ril tak mai te luilian tak mai te kaltlang angai don ani Lalfanu hi alo dam le theina turin champui du viau mai la dawithiam pitar ne na changa a omoi tak mai kan lak le sak phot ani lo chuan keipu in ti thei engma kanei bik chi lawani ti in laltena chuan a shil ta ni chu thu chu a han sha chuan lal chuan alo ngai ven ngal em a a chan chu Lalfanu chu a fanu nei chun liao ani wang chuan adwa tin a mangai tak zeta abaural mayang ti chu a hlau em a chu wangin Lalfanu chu alo that chua le theina turadan chuan eng thil po ti nga che ti turin a in peisa rengani amero chu ama chu lal ani wang le afanu chu kal san thei ani lawa wang chuan lal in chu chua san thei ani lawa Lalfanu ta na dawithiam pitar chu wazong muturin
mi te tir mai tha in a sheta a veng tu si pai te chu lal in chunga chuan a kaulu ta an te na chuan veng tu te u ka fanu alo dam that le na turin dawithiam pitar kan zon mu nge anga ya dawithiam pitar che na muna wakala dawithiam pitar chu helai muna ron shwai thleng the bia chu lo man ro pui tak mai ka pe do na ni chu thu chu wa puang dar ngal ro u atita a lal thu pe kang chuan veng tu te chuan chu thu chu an lal ram mun te na chuan an puang dar chui ta ngalani lal thu chuan chu rei lo te chungin an lal ram pum pui maya chuan alo dar chuak ta ngala chu thu chu u nau pa ni te bo chuan lo je ve in lalina chuan an ron kal ta a an u na chuan talen nei thatak mai hi an ni ve ve a ma se au ba jok breya chuan lal ne na changalo man ton tur chu ama chawin don vek adu wang chuan a u nau pa ni na kal chu alo du wak lova lal ne na chuan lal ber ke hi sapel tu mi them thiam dang mai kan ni awangin min rampui turin midang tu ma karuala an local ve hi ruling ka shelawani chu wangin Lalfanu chan chuak tur chuan ke ma chawin ka vakal zo kange atita a au nau pa bo chuan lal ber ke bo hian thiam thil dang lam tak mai nung cha ti biak theina le an tong te sia theina kaneya chu wangin dawithiam pitar zon mu chu katan thil har sa ani ka ring lawani alo ti vele boka lal chuan an thu chei chu ngun takin alo ngai thla a ti chuan an ne na chuan in pani hiang kal dun ula thazu king ka siani pakhat chau a chuan pani chu lo kin na chance po asang chu nge ang chu in pani hian in kal dun ani chuan har sanna in tok pal ani pu in ram pui ton thezel do na lom chu wang chuan in una win wakal dun zo kang che u atita a chu tiala lin a han sui ta ka chuan upa jok mbre po chuan a sui boy ngam talawa an una chuan ole lalber i thuang chuan ro se an ti ve ta ni ram noi pe ril taka cheng dawithiam pitar chuan mi tu emo ama ron man tum tu an local do na ni ti a magic thil mo ma chang chuan alo she sa ngal tlata chu wang chuan a thi ang anga lo in bua sei ngalin bre te una chuan a chen na mun chu ol sam taka an lo thlen theilo na turin kalkonga chuan har sat na lo siam sak atumani ti chuan an mo tur chu lang te an in bua sei fel nu in bre ale kala chu dawithiam pitar jong tur chuan an kal chuang don ta a dawithiam pitar chuan an kal tur chu alo riat lok sa ve ka wang chuan kalkonga chuan an tan thang alo kama amai ro chu bre chu sapel mi them thiam tak mai ani wang chuan dawithiam pitarin thang alo kam te po chu ol sam te in abal tlang the zela kala po chuan anunga chuan alo zui ve zela dawithiam pitarin thang alo kam masamber an patlang nuwa chuan breya akal nuwa chuan kala chuan saju te mai thanga lo ok hi a mu fu ta a chan chuak lo ani chuan rul te na an lo e mai do na ni ti sia in chu saju chu thanga chang chuan ala chuak ta a saju chu a chung the a ring mi alo chungin a te na chuan tu na chang chuan film khur viau tuang chi ani lo chuan thanga yok le pal hlo da nge ti in ashila chu da chuan mang deu mai in chu saju te mai chu aron tong chuak ta a kalom hle mai tlangwal min chan chua wangin itne na hian batam ta kanei ta ni hi khunga in irwali min kaltir ve da che ti chuan ka chunga I thatna ti hi engti ka emo kala rulet ve the mai the che chin atita a kala po chuan alo nial bik lawa ti chuan akauki a chuan saju chu da in malam pan chuan akal chun chom vele ta jelani au pa chu bre chu midu amle mani pasial tak mai ani wang chuan au nau pa kala chu angai thelo ru ema achan chu lal ne na changa luman an dur dur chu au nau pa telawin ama chau chuan
pumbil vek adu wang ani a kala hena chuan kal nang hian tangkai na inei lo hle mai chuwang chuan let le mai la a tha ing ka sia ni areng thuwa enga tinge khatiang sa chu toplu tuk te kha e kaukia ti ida du chu arim chebok si pai bo wat ti atita a kala ero chu au nau pa anglo tak mai in midik le rin ngil nei tak mai hia ani ve thunga bre hena chuan unau pa khatin soi mai de chu he sa chu hi ran nung te te mai ni ma se eng tik nia emo kan tan tangkai na te po ala nei ve mai the sin ti in alo changa bre chuan deu so tak mai hian eng ti na ni kha sa chu te mai rim chezet mai kha ka ta na la tangkai yang mo oi lo lu tuk mai thua thak lu tuk ani isoi ni alo ti jek maya ti chuan an una chuan ngoi rengin an kal chun zum le ta zelani dawithiam pitar po chuan ram hnuai pil rel taka a chena pu ka chang chuan a magic lok mangin brele kala ti alampana an local zel la chu alo en ve renga ka thangkam chu ol samte in an local tlang chu ni hi tuna chuan ka thil ti le tur hi chu eng ti kong mai in an kal tlang le thei to lawang atia ti chuan kala le breya ten an kal tlang le tur luilian tak mai omna chuan lui tu chu na sa takin alo ti phone tawak mai ani tui phone na sa tak mai chuan thing tum le thing phel yan tak tak mai te ron vor chuakin breya le kala ten an zo tur le chu aron vo cheta a ti chuan le chu awain aron cheta vek maya breya le kala chuan chu lui chu dai kai dan tur an shetalawa angai na shelau taka anum la chuan lungleng te mai mun la deu taka lo chu breya chuan awang mu fu ta a kala po chuan chu lungleng te mai chu ron mu fu vele ngalin au nau pa bre ne na chuan bre enti so da so lungleng a omani su ma se pe chu tui hleu ka thiam si lawa nang man ti dan te ishemia lim ti in a han ron ta a bre chuan ke man tui hleu chu ka thiam alum ti so in luya chuan azwang khlata ngala re lo ti a waw kam le lam chu a hleu kai thei ta a amai ro chu au nau pa kala chu tan pui atum ozong lawa aruk the ang berin chu lungleng in thlun na thui chu a phel ta a kala ne na chuan apoi ka ti hle mai kal he lungleng hi ka khoi na lama a shui hi ka thla pala ama in alo chuak dai mai chu wangin kalo shwai thedon talo che ni hi apoi khop mai lalfanu chuan kan chan chua hun tur alo ngak reng bok si chu wangin ke ma in kalo wakal phot mai angi atia kala chu akal san da dai mai ani kala chuan tui hleu athiam ve miau lawa wang chuan adan chuan chu lui chu dai kai ve ngai na aum talawa chu wang chuan ti dan tur chu a han ngai twa ta wanga engtin nge ka tiang o hele chia hi siam that tumila a tha ang ram hnoya thingte ka walanga ni re lo te chungin hele hi ka do thale the mai in ka ringani chu tiang ani lo chuan ke chuan he lui hi ka dai kai the don si lawa ti in angai twa ta a ti chuan ram hnuai lama chuan le in thingte awala a ti chuan le chedo chu asiam chale ta ni tai mataka atho char charawang chuan ni re lo te chungin le chia chu asiam chale theita a lim taka le chu zo in ajin kong chu azo chunjom vele ta ni thuipo alakal ma chuan alampana breya lawle thabar ema alo lan chedor dor mai chu amuta a kala chuan makati ema ngoi rengin alo en reng ringota thilum dan chu hetiang hi alo ni a khatia lui akal kan nuwa khan breya chuan malampana akal zela in dawithiam pitarin atana thang alo dale zalian mai chu atok ta a ama po chu sapel chang tak mi chakle hwai sen tak mai ni ve bok ma se
chu sai lian em thin rim tak mai bok si laka chuan eng ti nama ani talawa sai chu a hlau em awangin alo tlan chia hi alo ni a sai chuan ron zui zelin a in phen na thingkung te chu a pot phonga a pai leng dor maya chu wang chuan breya chuan ti the em ma ani lawa lau emin akim ki choi ringot mai ani a hlau em awang chuan breya chu man mu takin atlan che chun zum zela kala po chu aron tlan pel ta a kala ero chu tlan chia ve tum chuang lavin sai ma chuan alo ding ta a ngoi te khonga in hanin beng dai sham te alo ti a sai chuan nang hian ke hi min be theilu awan mak ve chuan eng thil nge indu eng wanga helai hmana lokal hinge inni atita a kala chuan helai hmuna hian thil thalo ti tumarun kal kan nilawa dawithiam pitar chen in ron zon chua ama ron shuai kan tum ringotani ti in alo changa chu vele chuan zai chuan a teulo mai chu tiang khel chu ka thlen tir ozong lawang tia suin nasa takin aron in shaw sale tanta a brei ang bok khan kala po chu lawat lan chia tir vele chu atumani amero chu kala chuan alo hlau ve du mia lawa ama po chu chi ai du lavin ti dan tur a han ngai tu awang ti chuan sai chuan sa chu a hlau hle ni ti angai tu chuak ta a adara sa chu chu enin nangma hian min champui thein ka ringani atita a sa chu akuda chuan kengin sai ma tak chuan awada lang ta ni chu sai lian em mai chuan chu sa chu tere te mai chu ron mu fu in a hlau ta em ti chuan a hnung lama chuan a chak the ang berin atlan let vele ta thongani chu tia sai atlan cha ta ka chuan brebo chu abiru na jang chuan ron chuakin a unau pa kala bula chuan arun kala vele ta a tuna chuan ka zalen ta ni hi ti in hlim takin asuya kala chuan i tha em unau pa ti in alo zota bre chuan katlan chake ma ka him theita hlawani hi a hantia ti chuan dawithiam pitar in awa thlen dan te dawithiam pitar in pon lama chuan sai lian tak mai chu alo thule ama chu alo mu vele nasa taka alo in shaw sak tak thu te a hlau awanga alo tlan chia tak thu te chu a unau pa kala nena chuan a soi ve ta ni kala chuan liam le na te inei lo chu lumom hle mai ani chuan kal chun zum le tuang miang alo tia ti chuan an una chuan dawithiam pitar chen in lampan chuan an kal le ta zelani sai lian em mai an ho bo thei ta nuwa chuan kala le bre chuan dawithiam pitar in chu ol sam takin an lut thei ta a dawithiam pitar in chunga an valu chuan dawithiam pitar chu thinrim takin alo in shaw satun tu na engtin nge anta na thang kalau da jong te kha an lo patlang ve the chu ma se apoi love nang ma ni nge ka ma hian ronin lan ta che u enge ka ti thei kalau entir don chewani ti in ama chuan alo tong bulbula bre chuan pitar mel chetak mai anina a o ero chu angai no be in amoi hle mai Lalfanu omoi tak aruk sak chu ni ngei don hi mole atita a dawithiam pitar nena chuan hei nang pitar kha Lalfanu omoi tak iruk sak kha ibele le turani kan rualin lal ina local la ti chuan a hne na ithilak sak te kha pele le nge yang che awatita a dawithiam pitar chuan alo hlau ozong lawa nang ni kha min be turin in local velamo in rual chuang ka local ozong lawang in thiam thil chete wang khan min he the in lo ringem ni enge ka ti the hi ka han entir tiang cheu tia lo suin Lalfanu omoi tak mai a chu sangmang chuan breya le kala chu a thunun ta a ti chuan an una chuan doi a ta lo omin nasa takin anin sual don ta a kala chu a chak lo jok le a om nem jok ani wang chuan rei lo tia chua da chuan a thlutarem mai ani
chutia an vai nuai lai chuan sazu tereu te mai kha dawithiam pitar pon fen chunga chuan lovak lutin ataksa chuan awak chho chela dawithiam pitar chu alo chhai vai ta char maya dawithiam pitar chuan ataksa hmun tin reng mai chu za ati em awang chuan a hle thei to lawa sazu chu ataksa changalak chhuatum chuan na satakin abeya ma se sazu la chu alo tlang kwal vele zel mai bok si chu wangin aman thei talawa man atum na lama chuan ama chu chhuada chuan tol hluin na takin alu chu asota a engma ati thei talawa breyali kala po chu doi at anina tang chuan lo har chuak vele tu in chu dawithiam pitar chu olsam takin an hne thei ta a shuin an phuar hloma ti chuan lalin lampan chuan an kalpui ta ni lalin an thlen hnuwa po chuan dawithiam pitar sual tangmai chuan athil ti swa chu alapom do chuang lawa lalfanu hna a omoi tangmai pek le chu atum reng lawa breya chuan a han vau thin ma se engatan ma alongai chuang lawa a theu lo mai ka pele don reng lawa ni keima ta ni to lom alo ti tlata amai ro chu magician ro pui tangmai thil ti theina zara chuan lalfanu mel chale omoi tangmai ne chuan dawithiam pitarin a chu saktu a omoi tangmai chu anei le thei ta a chutia a omoi tak anei le ta hnuwa chuan ama po chu choble chilin alo tha chuak le ngala amma angkhan lalfanu mel chale hlim takmai alo ni le ta ni kawa hanlom takem tuna chang chuan ka du tok king ka zai le thei to don ani hi ka omoi takmai ka nei le ta ti in lalfanu chuan hlim takin asuya apa lalbo chuan afanu hlimjia a han ho chuan alum ema brele kala lam chu a han hoya an tena chuan in pahnia hian tu hinge tholok jok che u ti in a han zota a kala le bre chu an hanin endun ren jona kala chuan lan tena chuan lalber kan pahni chinga hian atu juk ma hi han chungnung em kan umbik chan lawani kan chan ruan azara he dawithiam pitar hi lalina kan lo swai thleng thei chawani atita a bre chuan nilo lalber ka unau pa kala hian thil ani na dik tak asoi du lo mai ni hi ka unau pa zara ka him thei chaw zo kani ama wangin dawithiam pitar bu hi lalina kan lo swai thleng thei ni chu wangin ka unau pa hian loman don tur zong chu dong vek ro se aron ti ve boka lal chu hlim takin aron nui chuak ta hakaka in unau hian injil ru thiang hlim dun hle mai kal nang hi tlangwal ngil nei tak mai ini ti ka sia a chu wangin ka mak pa ni turin ka du che ni chuan nang po bre i hwan sen na le thil ti zong ti hi haider thei ani bik lawang chu wang chuan nang po in lo man ro pui tak idong don bokani atita a lalfanu mel thatak mai po chuan chu tlangwal hwai sen le ngil nei tak mai ama chan chuak tu chu pasalata na ne chu alo she bik lawa alo hlim ema bre po chu amma angkha ani to bik lawa a unau pa kalan lalfanu mel thatak mai nupuya ane tur chu alo I sik bik mi alawa alo lompui em zo kani ti chuan chumin nu ni rei lo te a chuan lalina chuan kala le lalfanu mel thatak mai chu anin nei ta a an in ne na lompui tur chuan an la ram chunga mi pui tam tak an lo pung khoma an lalfanu in tlangwal fele ngil nei tak mai pasalata na a han nei tur chu an lompui hlum em ani chu ta chang chuan kala po chu lalina chuan cheng ve in lal aboran nuwa chuan lal ai o in ro rel tu alo ni ta a an nu pa chuan an lal rama chuan ro rel tu nin an ro rel na hnuaya chuan mi pui te po chu an thla amuangin an hlim ema mi tin chu hlim takin an omtlang ta fe kani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thla ho liang u rom khwa mi te ne na tir ko pola le khathun
bung ruk na chang sung pahnih na tang hian kan chiar ange chu wangin in taksa du zung in zum na turin in taksa thi theya chuan sual na in ro rel chu che in taksa peng te pu fel lo na siam she tan sual na ne na pe phal hek su amai ro chu mi thi jinga ta nung le angin pathian ne na in pe ula in taksa peng te po chu fel na siam she tan pathian ne na pe phal jok ro sual na in chunga thu anei don to si lo dan ro rela omi in ni lawa khongai na ro rela omi in ni jok si a e suan mangai na wanga a chandam to te a thi chen thiang hlima a tlen fai to te kan yangin kan du anga mai tur kan ni to lawa a thi chen amin tlan tu min nei tu e suan du dana kan nun man hi kan ti tu le kan bat ani a kan zawain pathian du zong le du lo zong chu kan thla sang thiam ve kani chu wang chuan thil thalo le thil chuwa chu isua kan mangai na wangin kal san ngam zelila kan taksa nge hian lalpa choi moila adu dana nungin athu zomila ke mani nuam ti zong le kan ti sadu zong te kan nuna laltir lovin pathian du dan jok chu kan nuna laltirin thu inei tir zelang u ring tu nun chu in dauna ni tin hiang ke mani swalom hi kan daw angaya kan ni tin nuna kan thil tin akong tin renga lalpa chi in swal do tu swal ho tu in zelang u